A hmasain thlirtute in zavaiin Lovers Mizo channel hmingin chibei ka buk cheu a, ka lo lawm tak meuh meuh cheu a ni. Ka channel te min subscribe sak a, video te min like sak tur leh a tam thei ang ber min share sak turin inkhawngaihna ka rawn dil a ni. Vawiina rawn tarlan ka tum hi inngaihzawnna siam tur hian mipa in nge hmeichhia in bem dawn a, biathu hlan hmasa zawk ang tih rawn hrilhfiah ka tum dawn a, tin, engvanga na fo nge kan ni tih rawn hrilhfiah ka tum dawn bawk a ni. Hmangaihna leh inngaihzawnna siam tur hian mi tam zawk chuan mipa in a bem hmasa turah kan ngai a. A dikna chen pawh awm mai thei a, chutiangin a dik lohna lai pawh awm ngei ang. Thei ang tawka sawifiah ka tum dawn a ni, uluk deuhin min lo ngaihthlak sak hram dawn nia. Awle, inngaihzawnna chungchangah hian hmeichhe tam zawk chuan mipa te min rawn bem hun kan nghak a, chutiang bawkin mipa thenkhat pawhin hmeichhia te min rawn bem hun kan nghak thin. Kan duh kan bem ngam loh thin avang leh bem hmasatu nih kan zah avang hian mi tam tak chuan kan nun khawharna avangin rei loah keimahni min bemtu kan duh vak pawh ni lo te chu nih puiin hun a liam zel a, rilru nat avang bawkin kan trap kan trap leh thin a ni. A chhan chu mihring kan ni miau a. Hmalam hun kan hre lo a, mahse mihring kan nih angin duhzawng, hmeltha tih zawng chu kan nei vek ngei ang. Mahse kan bem ngam lo a, bem hmasatu nih kan zak a, min lo duh lo anga a zahthlak dawn em mai tih ngaihtuah avangin kan mit kan ti del lui tlat thin a ni. Ni e, thenkhat chu kan cho rual an nih lo vang te pawh a ni mahna. Mahse a tam zawk chu kan bem ngam loh vang niin, Be hmasatu nih kan zah avangin a ruka be hmasatu innghak ve ve chu hunin kan mi duh ruk chu a liampui mai thin a, tichuan kan duh vak loin min rawn bem a, ngaihzawng neih kan chak avang leh kan khawharna avangin kan nihpui a, mahse a tawpah kan tap kan tap ta thin a ni. Mipa emaw hmeichhia pawh lo ni la, mipa pawhin duh ber neih nan chuan kan mipa nihna pawh chapopui lo ngam ila, Chutiang bawkin hmeichhia pawhin kan hmeichhiatna rilru kan peih ngam a ngai a ni. Hmeichhia kan lo ni a nih pawhin duh ber neih nan leh kan thinlungin a lo vei em em mai neih nan chuan bemtu zawk nih hi zah re re loh tur. Mipa pawh hmeichhiain min bem hmasak avanga kan hmu dal anga kan lo ngai nep a nih chuan inenfiah hle kan ngai a ni mai. Tin. Hmeichhe tan pawh chu mi chu theihnghilh ngam a ngai a ni. Min duh tak tak a, min hmangaihtu tak tak ni lo a, min lo duh dertu avang hian lawm ni kan nat fo thin ni. Min duh tak tak a, min hmangaih a, thinlunga min duh ru ve tu, min pawmtu an nih chuan hmeichhiain kan bem hmasakna chu mipa chuan hmu thiamin a dah sangin a rawn bemtu rawn paltlang zahna te a hmeichhe nihna theihnghilh a. A duh ber neih a duh avanga a rawn bemna chu mipa chuan a dah sang hliah hliah tur a ni lawm ni? Chutiangin hmeichhia pawh mipain kan bemna chu hrethiamin hawihhawm taka chhawmdawl chu an tih tur tih an hrefiah ngei ang le. Mipa emaw hmeichhiain kan bem hmasak hi a mawi lohna awm lo ve ve a, hmangaihna leh duhna lanchhuah tir chu a mawi hliah hliah zawk a ni. Min duh ve emaw duh lo emaw kha chu thu hran tih chin chu a thiang vek alawm. Min duh lo ta a nih pawhin ngaiawh bakah thian kan neih belh a ni mai thei asin. Min lo duh ve a nih phei chuan hlawhtlinna rose kuhmum chu a par vul chuk ngei ang le. Mipa i nih pawhin mipa takin be hmasa ngam la, hmeichhia i nih pawhin hmeichhia takin be hmasa ngam rawh. Hmangaihna leh indona chuan thiang lo awm lo ve, suahsualna lo chu. Tam tak kan bem ngam loh chhan chu an dinhmun san vang leh kan cho rual an nih lo vang nia kan hriat vang a ni. Nimahsela, mihring vek kan ni a, an khat vek a siam kan ni. Chuvang chuan bem te chu a thiang vek alawm. Min duh lo a nih pawhin chan tur kan nei hleinem. Kan duh tih a lo hriat khan duhtu nei tiin a hlim ve veng veng thei asin. Entirna ka han pe dawn chin ange. Hei hi tuna ka entirna pek tur hi True story a ni a, a tak ngei a thleng a ni. Veng pakhatah hian chhungkaw awm thei deuh mai hi an awm a, an hausain an nei nung em em a, tin fanu an nei bawk a. Amaherawhchu an veng mite chuan a fanu chu bem en an en lo a. Mi tam zawkin an en lo hrim hrim reng bawk a ni. A chhan chu an nei nung a, an zahawm a. Amaherawhchu chu an fanu chu mipa ngaiin a khua har ve em em thin si. Mite chuan an neih nun avang leh an chhungkaw dinhmun avangin an zah a, an bem ngam si lo. Veng pakhata ruihtheih thil ti thin hian chu nu chu a lo bem ta a, tichuan a leng a leng ta a, chu nula khawhar chu a hnem a hnem ta thin si a, tichuan a tawpah chuan chutia inzar buai na nana chu induhna a lo piang chhuak a, an innei ta hial reng a ni. Heta tang hian a chiang fu a ni, tumah hi bem ngam loh tur an ni bik lo. Ang khat vek kan ni a, bem te chu thiang vek alawm. Eng ang pawhin lo nei nung se, an dinhmun pawh lo sang mah se, hmangaihna alawm pawimawh ber. An khua harin hmangaihtu an ngai ve em em thin tho. Hmangaihtu an mamawh a, hmangaihna tel lo nun chu a ruakin a khua har ngawih ngawih zel si a. Chuvang chuan khawvel a ni a, mihring kan ni. Mihring kan nih chhung chuan tu pawih han khat vek kan ni. I duh a nih phawt chuan bem tawp rawh. A lo chhan dan tur che chu thu hran lo ni se, awihawm taka a chhang lo che nih chuan bem zui duh bik suh. A chhan chu mihring nungchang tha lo a ni tih a hriat mai ang. Mi pangai chuan a duh lo che emaw a duh che a nih pawhin hawihhawm takin a lo chhawm dawl ngei ang che. Awle, khati zawng kha tun tum atan chuan kan duh tawk rih phawt ang a, ka channel min subscribe sak tur leh video min like sak turin ka ngen cheuhin ka sawm nawn leh mawlh mawlh cheu a ni. In zavai chungah ka lawm tak zet zet a ni e.